Umm, chibai vek ule, zirlai pahnihna hawrawppui hmanna kan zir ho dawn a ni. Thumahruai kan chhiar lawk ang. Hawrawppui hmanna hi hriat chian a tul hle. Duh hun huna hman mai mai te hi a tha lo. A hmanna tur taka hman loh chuan thuziak a zahawm thei lo a rawn ti a ni. Dik khawp mai. Hawrawppui hi ah thuziak hawrawppui hman hun hi thuziak thin tan chuanin pawimawh em em a ni maw? Nangni pawn thu in ziah thin kha maw? In test thin a, umm homework te in ti a, assignment te in ti a maw? In ziak in ziak reng reng a, khatiang ah khanin hawrawppui hman hun kha chiang taka hriat a tul a nih chu. Chutiang a nih loh chuanin thuziak kha a awm thei lo a ni a rawn ti a ni. A bikin tunlaiah social media a lar em em a, ah thuziak post kual a tam thin a ni. Maw hengah hianin in lo hre ve ang a, hawrawppui hmanna pawh hre lo, comma leh full stop hmanna pawh hre mang lo, hawrawp te hman hun pawh hre chuang lo, duh hun huna hmang kual vel mai mai an awm thin a. Maw khang ho kha chu an thu post atang reng reng khanin a zawm lo nghal a ni. Maw chhiar te kha peih awm lo nghal a ni. Chutiang chiah chuanin nangni pawh duh hun huna assignment tihna maw eh hawrawp pui rawn hmang a, hawrawp te rawn hmang a, duh duh huna full stop leh comma dah kual vel mai mai chi ho assignment kha chu chhiar a chak awm lo thin a ni maw a attractive lo mark pek that te kha a chak awm lo a ni. Chuvang chuanin hawrawp pui hmanna kan zir dawn a, tun atang chuanin tha deuhin dik takin kan hmang tlang thei tawh tur a ngai ang. Mizo tawnga thu kan ziah a, hawrawppui kan hman thinna te chu heng hi a ni. Pakhatna chuan hawrawppui hlir hmanna, lehkhabu hming te, lehkhabu bung thupui te, essay leh article thupui te leh lamtawi thenkhat hi hawrawppui hlir a ziah a ni tlangpui. Tunlai erawh chuan hawrawppui hmang lo te pawh an awm ta. Entir nan lehkhabu hmingah chuanin Kristian hla bu tih te ah a bung thupui bung lina tih te maw chuan essay thupui leh article thupui te lamtawi thenkhatah a bikin ropui hlir kan hmang thin a ni. Entirna M_B_S_C tih te P_W_D tih te S_C_R tih maw khang ang chi ah khanin ih. Hawrawppui lir kan hmang thin a ni maw hei news ah te an en ula tunlai a lar deuh ah chuan Z_M_C tih te maw ahh M_Z_U tih te ah tam lutuk khang ho kha en chiah en ula hawrawppui hlir an hmang thin a ni maw chhan chu lam tawi a nih vang a ni. Pahnihna chuan Kristian te Pathian leh an hming dang bulah. Entir nan Pathian Lalpa tih te ehh Thlarau Thianghlim Thlamuantu tih te khangah khan Bible ah hian a nul a, Pathian sawina vek a nih vangin ropui hlir kan hmang thin a ni. Paruknaah chuan. Sorry pathumna chuan hming hming bik reng reng chu a bulah hawrawp pui hman zel tur a ni. Entir nan mihring hmingah umm Seikunga Dingpui ram hmingah pawh Denmark India maw state hming bulah kan dah ve zel bawk ang a district hmingah khaw hmingah lui hming tlang hming dil hming hall hming. Thla hming October vau thla tih chho vel ang chi kha maw hawrawp pui vek kan hmang thin a ni. Chawlhkar ni Pathian ni ni nga ni khang ho sawi nan khan ni hming bik sawi nan pawh kan la hmang zel a, ni pawimawh entir nana Christmas leh chapchar kut han tih ang chi te hawrawp pui kan la hmang zel a ni. Chuan puk hmingah te pawh kan hmang thin a ni maw Khuangchera puk Lamsial puk tih te. Khang ho ah khan hawrawppui zel kan hmang thin a ni. Palihna chuan sentence bul tanna ah sentence aw thu kan ziah tan dawn reng reng in sentence bul kan tan dawn chuan hawrawppui kan hmang ngei ngei thin a ni. Umm hetah example a rawn pek ang hian pangana chuanin khungna leh khungna te khung tanna ah ti. Heti eng ah kan hrethiam lo maithei entirna kan en ang. Vahmim chuan umm khungna thusawi khungna a awm phawt ta. Zawngte i nuin tui lo chawi rawh se a tih kha a ti a umm. Entirnanah Vahmimina zawngte a biakna bik kha ih inverted comma maw thusawi khungna khan a englo phawt ta chuanin i nu in tih zawhah khungna te a hmang leh ta tui lo chawi rawh se umm a nu sawi bik a kha a khungna te khanin a khung leh chhawng a nih chu maw. Tui lo chawi rawh se tih bik kha a nu sawi a nia, chuvangin khungna te a hmang a, a nu sawi chin bikah bul tannaah hawrawppui a hmang ta tawh. Ama thusawi bik sawinaah Zawngte i nu in tih chin bikah a bul tannaah Zawngte tih bulah khanin hawrawppui a dah leh ta maw? I nu in tui lo chawi rawh se a tih kha a ti a maw? A tawp lamah chuanin hman a ngai tawh chuan a bul tanna maw? An thusawi tah hian thusawitu mi pahnih an awm ta a, ih va hmim leh Zawngte Zawngte a nu kha maw? Chuanin kha mite thusawi kha bul ve ve bikah khan hawrawppui kan hmang ta a ni aw. Number six ah chuan la tlar bul berah entir nan khawngaihna mak mawi leh duhawm sual riangvai chhan damna aw hla kha han en thla zai zai ula kan zir tawh pawh kha han en ta ula hla tlar bul bik zelah khan Hawrawppuiin a inṭan zel a ni aw. Pasarihna chuanin hming hma nihna dah bulah entirnanah Reverend Ringliana tih te, Professor Rozuala, Nula Remi, Tlangval Dawngkima, Sister Dengmawi, Mister Sena kan tih ang chi ah maw an nihna kan dah dawn reng reng khan hawrawppui in kan ṭan zel bawk a ni. Pariatna chuan lamtawia dah theih tur thumal bulah Thalai Kristian Kristian Pawl, TKP, Mizoram Upa Pawl, MUP, khang ang chi lamtawia dah theih chi ang entir nana United Nation kan tih pawn UN United bul bikah U kha lian in awm a. En Nation bul bikah en kha hawrawp puiin kan dah thin a nih kha maw hetiang deuh khan hawrawp ah abbreviation form a lam tawia kan dah thin ho ang chi kan sawi reng reng khan in lehkhabu kawm pawh an en ta ula Mizoram Board of School Education tih kha lo inziak ta maw a word bul a lam hran pa bul zelah khan thumal bul bik zelah khan eh. Hawrawppuiin a lo intan a ni maw? Mizoram Board of School Education tih hian lo awm zel thin a ni. Tawpna, zawhna leh makna dawtah hei ka lo kal ta e, eng nge min duhna? Umm, hei ka lo kal ta e tih khan a tawp phawt a, full stop a dah a, eng nge min duhna? Emaw question mark kha a dah leh ta tawpah. Full full stop zawhah full stop zawhah reng reng hawrawp kha capital zelin kan tan thin a ni maw khawiah nge a kal tak lo kal leh teh se hei hetah pawh chuanin makna leh question mark maw zawhna chhinchhiahna kan hman zawh reng rengah hian capital in kan tan tlangpui thin a ni. Amaherawhchu zawhna leh makna dawt bikah hian hawrawppui dah a tul loh chang a awm. Entir nan, Lalan, i lam ngai em? min ti, mi ti a, dinga, dinga dam lo chuan awi ka nu a ti a, aw, thusawi kan umm inverted comma hmanga thusawi kan kual khung bik emaw kan kual khung loh pawh mi thusawi kan sawi chhawn reng reng khan question mark emaw makna emaw in tawp mah sela hawrawp te hin kan tan zel thin a ni aw. Umm kha zawng kha hawrawppui hmanna chapter 2 bik atanga kan zir ho theih te chu a ni a. Eh kan zir ho kha hriata thiam ringawt tur a ni lo va, zanin test atangin kan apply nghal ang aw kha kha hriat theuh tur a ni. Umm.